Ve e hei tuipui di khi khi lai kawr te lo chhuak a ti mai la khi lam khi hnah chang kha nia khi lungleng kai kha nia lungleng kaiah pawh tui hi mar hle mai a a len den na thin zawng zawng kha tuipui a ni ta vek mai hei e saw saw lai te pawh saw dil pi Mary te dil tur te pawh tha khawp mai. Aw hei Pu Biakthangpuia pasal tha ropui taka sawitu a kha sawmi dil a nia saw saw lai ah sawmi englo saw saw a vawk in te nia chu nimin lamah te phei chuan a vawk in te a dil te pawh lo ching vek a ni awm chu hei tlemin tui a kam deuh a tunah hian lo pun thar ve leh deuh a hei eh umm hei tuipui. Pahlun pu nghah mawi a te ho pawhin ah hei a tui hi a tam an ti deuh aniang helai chawlhbuk atang hian an lo thlir vang vang mai aw khi lai kawiah khian saduhli a awm a hei helai hi hei tiau zau kan tih zawng zawng kha tiau pakhat a awm lovin tuipui li vek a ni ta anih chu tiau zau kan tih zawng zawng kha hei lian tak a ni ringawt mai a ni aw. Ti hian tlem i khi saw saw eng in nge ni Khawi a chak zawk a chung sen vel saw E cottage kan tih a kha E saw cottage LED lam atanga sak kha ni Aw e khai a va han rap thlak ve niin phei chu a va rap thlak dawn ve hei khi lai khi kham har ania khi khi nimin vela lung tlakna hemi tuipui atanga chhim lam zawng Darzo Sangau Vanlai Phai Saiha thlenga kan kalna thin a nia khi mi kawng khi chuan nizan lamah khan ruang phur te an awm avangin an lo clear a hei he Khaituipui a lian hle mai umm. Niminah a lo block a ni maw? Ti hian hei tuipui lei tunah hian kan zawh tan mek a nia aw hei zawh hma lawkin. Aw khu tui chu tih khu nia rin aiin a lian tho la chungin a len dan hi a la zia viau mai a umm a lai deuh atang te sawn an la ang hei kan kan tuipui lei hi ti hian hei kan zawh ve ber a nia a a len chu len viau hi saw saw lai chawlh buk kan han tih te saw han en ta ila. Saw a hmaah heta ko chhak a mi thin a kha a han sang viau saw chawlhbuk a lian tak a nih kan tui hi hei tuipui hi lian viau mai hei hian hnar lam a ni a tichuan hei kan lei zawh tur kha a nia khu khu a mawng lam ve thung khu bawng suar te a nia tikhan. Aw khawlai khaw tuipui lian tak chhim tuipui hi a han len vek vek chuan nasa tak thin a ni umm hian hei leiah hian hei lei hi kan nei a hei.